puan bung som ni pakhat changa tin lal thut pha thu chuan ngai te thil engkim ka siam thare atia tunge kan ni ti kan hria chen ma chu engtia nun tur nge ti hi kan hre thei ngai lawang Isu Krista ne na ka in hlan zan kha kala hre thei veka khati lai khan kumsom pasari vel chawa upa kaniya kan chen na khuwa chuan mi khol pakhat evangelist hian thu aron soya atira tak chuan chu in khom na chuan kaltum na po ka nei lem lo ma se ka thian pakhat hian min ron soma chu huna chuan kan kal ve ta a athu soi chu ka ngai tha a chu evangelist thu soi chuan min khoi ta em maya mi sang tel pung khom ni ma ila keima hi min tibi hlia hen ka sia a ka ma a mei che pakhat lukhum lai zet khum nu phena chuan biruk tum ma ila kabiru thei tlat lo pathian tharau chuan ka thin lunga na thokin ka sualna min hriat tira Krista kamamo zia min hriat tir ani ti tu nu hian kaman thiam ve chok ani zan khat chu Krista hne na in hlan turin somna asiama rei tak pumpel dan kong ka zong ngata ma se atopa chuan amalam panin ka chuak chhota a in hlan tura somna hla chang top an saklaya kalkania ama in mingil nei tak pakhat chuan kanuna Krista ka som thei dan tur min shilfia ti chuan athuron ang chuan pathian hne na in hlanin karil ru zong in ka tong trai ta ani in ka thlen vele in chunga kalon chawa engthil nge ka chunga thlengti chu ka chiang vak lo na chungin thil poimo tak ka chunga thlengti ka sia a ril ru phur so hloi na emo thil mak lo thleng thut ang chi hi chu ka seshan lo ti chuan chu mi zan thla eng hnoya chuan ka pa farm chu ka thlir reng maya kailon pakhat ka kai to chu ka ngai to le tane newa he thil hi kanuna ahma saberatan thil thlengani ti chuan ka thing thia karil ru zong in ka tong trai ta a lalpa zadina ka chunga thil thleng hi ka se thiam lo ma se nang chuani sia e ti in ka in hlan na chu muang chang in ka se thiam ve ta tela kumtam tak aliam hnu po hian hriat bel zel tumin kala zir zel ani hi Christian nun chu thang lian zel tur ani si a mi ten Krista an pandan hi kongtam tak a om theya chuti rol chuan iton dan le ka ton dan a in an kher po angai lo pathian in puan dan then khat chu arang le a thok le khata mi angor nging loi thin an nun a in thlak dang lam thok thin bok sola chu iswa zirtir te man tura damaska kholampana akal lai khan engin amit atidela annuwa athil ton asoidan chu leya katlua kanena sola nangin engatinge miti du da hi ti in o ka sia chuta china chuan alo ti du da thin tan rong abol ta zoka annuwa Rom Empire chunga chanchin thathe dar tu tan pathian in amang chun zom ta ani mithen khat chu mongchang in Krista lam an nai shet thina an pian thar hun chia po chiang taka soitur an shelo Apostle Peter po kha hetiang zinga mi hi anive ome ahun masalama khachuan chiang lo noi ma se anuwa Krista tan in pek na ro pui tak neya len chuak tu ani Bible po in ain thak dang lam hun chu chiang takin atar lang lo Peter po in asheker lo mai thei kanupui ruti po hi Christian chung ko nget tak atanga salian ani a isu hi chandam tua apom lo lai reng ashe phalo no pangte ani atang to in alalle chandam tu atan alo pom de to ani Kristanen kan in to dan hi apoi mo lai ber chu ani lo apoi mo jok chu Kristanen kan in to ngei tur ani ti hi ani tuna hian Krista chu kan chandam tu atan kan pomani ti kan chiang tur ani ama a in hlan na kha i chiang chem i chiang lawani chuan thutlu na siam turin hundang hak su thi nuwa hun thadang omle thei tura soina Bible a hian omlo Bible chuan hun lom oma kangai tha cha chandam na nia ka tan puiche atisi a Krista tana kanun ka hlan to nuwa
ka ti thin dan angin ithil to na pia nga chuan lalpa ka chunga thil thleng hi ka hre thiam lo ti in isoiril ru thin mai thei eng thil nge ichunga thleng ti po isha chiang lo mai theya Krista idin masak ber lai chuan pathian nen in nai tak nia hriat na inei theya ma se chu tiang hriat na chu atham rel zo to a irina po chu ani tak takem ti in iring hlel rum thina mi then khat chuan anrin na chu achanga sanga achanga niam le thut thin ang hian an hria a in khak dang lamreng thin rin na an nei ti an le khathon ko chera tangin ka se theiani ma se mo Krista nena kan nun kan hlan chi khan chu tiang thil te chu thlenge ngei tur ani renga enge ani ti kan hriat chen chuan setana man ruwa rin hlel na te chuan min phun het jok zel thin aloni pathian thu tiam hi adika chumi awang chuan tu po Krista om chuan thil siam thar aloni a thil hlui te chu aralta a ngai te u alo thar ta ti in minshil ani kha Krista a inun ilan chi khan thil siam thar ini a I she thiam lo mo chu adikani Krista a kan nun kan hlan rola thil thleng ma saber chu pathianin in lai chi na thar min pe ani kan sual na te awangin pathian lakata kan sang to a kan sang mai ni lovin kan inzom na achat to ani jok ani Bible chuan keini chu in missionin khovela hian beise na reng nei lo le pathian lova omin ti in min shila Kristan enge min ti sak ani chuan kan sual na te min lak bo saka athena zar chok ni lovin kan sual na zong min lak bo sakani ngai dam ini to a isual wanga pathian lakata misang ini na chu tuna chuan lak bo ani to pathian nen in rem le na inei ti na ani chu a mel mani to lovin a thian tha ini to zoka Bible chuan chu wangin rin na awanga thiam changa omin kan lalpa Isua Krista awangin pathian nen in remin I omang u ti in min shila Krista chu inei to a pathiana chuan thlamuan na inei to ani tuna chuan a thian ini a ti chuan ani chu ita ani tabok a thian te kan ni na hian atop mai lova afa te kan ni telbok ani hemi chungchang thua hian Bible chuan te khin thu pahni amanga ama sabera chuan Isuan piang thar turin minti hi ani Isuan Nicodemus nena pian thar atul zia thu ashila ma se Nicodemus chuan ashe thiam lova mi atar hnu in engtin nge apian theyang ti in azot ta hial ani kha tharau lam pian tharna ani a kan tharau pathian in asiam thar le na ani ti in Isuan ashil fi nge ani kha tuna chuan pathian fanu le fapa te kan ni to a chung ko thara kan piang to a chu pathian chung kwa ani Bible chuan pathian thu nung reng le om renga chuan chi che thei lo laka piang thar in ni jok si a ti in min shilani apani na chuan Bible in hemi chungchang thu asoi dan chu falak angin asoi ani Krista nena kan nun kan hlan hian pathian chuan afani turin min pomta ti na ani a tharau fasha kan ni to thina pathian chung ko jinga mi kan ni lo pathian atanga beise nei theipo kan ni hek lowa ma se tuna chuan pathian in achung ko jinga tel turin afa atan min la to ani kan phureng wang ni lovin aza ngai na le akhungai na awang zokin pathian fa kan ni thei jok ani chatuana tanga pathian rem ro chu Isu Krista zara amatan fa a siam tura min lo ruat lokhi ani ti in Bible chuan min shila ni e Krista nena inun hlana thil thleng ma saber chu pathian in lai chin thar apek che hi ani tuna chuan ani chu wana mi I mangai ipa ani to a afa ini to bok ani pathian chung ko a tharawa piang thar chu ini a Bible chuan chuti chuan afadu tak te angin pathian omdan la tu te ni ro ti in minshil ani
engrama emo chuan khwale tuini na inei to ani mai thei ma se pathian rammi ni na po inei telti na ani chu isu hun laya mi ten nei anchak em thin chu rom khwale tuini na kha ani rom khwale tuini na nei te reng chu rom ro rel na rama chuan an du na hmuna an cheng theya ma se rom khwale tuini na chu mi zong zon chan thei ani lo rom khwale tuini na nei te chuan chia an petlem bi ka sipaya an lut ani chuan sipai officer an ni thei ngal buka rom khwale tuini na nei te chu ti hlum thiang lo an ni bok ani rom ro rel na thiam lo chan tira an om chang po in kai sar ne na ngai to non le tura ngen theina an nei boka chuti rol chuan isuan azir tir te ne na rom khwale tuini na aya ro pui jok azir tir thina chu pathian ram khwale tuini na ani isuan asal mun masabera khan hun chu alo thleng ta a pathian ram po alo hnai ta ani chim ula chanchin tha hi ring ro u ti in asoi ani kha pathian ram omzia po asoi chiang ema chu he khovel ram mi ni na ani velova van tharau ram ni in pathian ro rel na ram ti na ani bible chuan keini zong van khole tui kan ni si a ati ani he khovela kan chung hian ram mi ni na pahni kan nei ti na ani chu khovela ram mi ni na kan nei na rama hian khole tui thatak ni tura be se kan ni a chuti rol chuan pathian ram mu thei lo le krista luber ani na rama khole tui ni na nei kan ni bok awangin atana rin taka tur kan ni mi ten thil sual ti dura minti chang po in mishing thu ain pathian thu kan zom jok turani engtika emu chuan he kan chen na khovel hi lalpa le akhristaram alonita a ani chuan chatuanin ro arelang ti alani don si a pathian chuan ama ne na inlai chin na tharle alal ram mi ni na chan thei na chau min pelawa chung ko thara min lom lut bok ani chu pathian chung kwa ani pathian nen in chung khat kan ni satli alawa ring tu dang zong nen kan in chung khat ton vek ani isu krista ring tu tak te chu tharau lam unaw te kan ni vek a pathian chung kwa chuan kan in sui khoma pol wang ni ravin tharau lam in lai chin na wang jok ani bible chuan pathian chung te ti in asoya Bible ring tu te in ko na tlang lon tak unaw du tak ti hian chung ko khat kan ni zia alan tir chiang em ani ka jin na mun then khata te chuan mi chi sang ka tok thina ma se chung mi te nen reivak lo kan in kom nu chuan nun in po tak le in resa ang mai in kan in kom thin engwang nge krista kan riat ve wang ani mishing min then sang tu chu rual khai taka kan chan tharau chuan a thiat som veka pathian chung kwa hian lim takin kan ho ta jok ani bible chuan chuti chuan rem chang hun kan nei ang zelin mi zong chunga thil tha itiang u rin na chung te zinga mi chunga chuan iti deuh berang u ti in min sila bible chuan tharau lam chung kwa chu kau shan ti in asoya kau shan han ti hian iril ruwa chuan biak in building emo eng pol emo iril ruwa alo lang mai thei ma se kau shan chu tiang aya ro pui dai chu ani kau shana chuan pathian chung te chu an tel veka kum in ang lo tak le mi chi sang krista nei tu te ma se pon lama lang si lawa in pol khom thin te chu an ani pola chuan pathian chung te chu pathian nung kau shan ho thu tak ban le in nga na chu an ni ti in azia ka hei hian krista nei tu te chu malin an ngai lo ani ti alam chian tir ema pathian chung kwa itel to a I har sat na te chu I chung te na I shil phot chuan nangma pui tur chele mangai em tu che unaw tam tak ine ani ti hi sereng thinang che mithen khat chu antum aru ema an thil tum hlen turin an theina zong mangin an be thin
mitam tak chu englam kong nge an zo mek ti po ngai to mek lovin an tun huna tan chau ngai to in an thil tuma an ham boi em boka mi then khatla tuilai rapin nun an mang mek boka an zawai maya an nun man dan chu an limna atan le ma ni tang ma hai nan chau ani chuti mek lai chuan Krista nena kan nun kan hlan ruala kan chan ro pui tak chu pathianin tumthar min pe hi ane tuna chuan keima ni ta na nung kan ni to lova Krista ta na nung kan ni to zok ane midang te kan en dan po adang tan to a enge min ti sak theyang ti lam ni to lovin antan enge kan ti theyang ti zok ani to ani Bible chuan thil thatia tan Isu Krista chuan siama omin ama kut chuak kan ni si a chu thil thati chu kan omna turin pathianin abot seilo kani ti in min shil Krista nena ka in tuk lu khan kanuna hian thil engemaw thleng tura ngai na kaneya ma se engma thil langsar lo thleng a om si lo chuti rol chuan ka chung ril bera chuan thil danglam tak hriat na ero ka nei thung entirnan ka pian tharma kha chuan kalung oilo ma ema ka thin a che em boka ma se tuna chuan midang ma khuwa ngai mi le mingil nei tak ni ka tum ta zoka ka hring nun tharin a thil tum thar chu tlema nei hret turin bul ka tan chhota zela Krista du dana kanun theinan anung te chu an ma ni tan an nung to lova an thi aya thia thole tan chuan an nun to zo na turin ani ti hi kazir chhove ta zel ani Bible thamuan na thu tak poimo ber pakhat chu Krista a kan nun kan hlan rol hian pathian chuan tharau thiang hlimin min chen pui ngal ti hi ani pathian e min om pui reng thina wangin malin kan ngai lo ani na taka chuan kan rin ma dei to tang khan tharau chuan keima nia na athok to a kan sualte min hriat chu tira pathian min hnai tir ta ani ama kan rin nuwa po tharau na tho chu chunzom zel ni in keima nia a het ta zoka Bible chuan tu po Krista tharau nei lo chu ama ami ani lo ti in min shilani Krista inei to chuan tharau thiang him chu nangma a cheng tura somsan angai to lova ishe thiame mo she thiam lo po ni se nangma a to reng ani tharau thiang him le rilu so phurna emo mishing tharau phurna emo te hi shiat pol lo tur ani a Krista nena in pek lu rol khan tharau thiang him chu nangma lo lutin a cheng to a Bible chuan ani le in taksa chu in chunga om pathian nena tanga in mu tharau thiang him in ani ti in shelawem ni ati ani le tharau thiang him chu engwangin nge pathian in min pek tharau thiang him min pek chan tam tak oma chungzinga pakhat chu kan nun dan tur min ko mu tura min pui tu atana ni ti hi ani pathian chuan tum thar min pe a ma se chu thil ti theina thar tel lo chuan kan ne the ngai reng lo tur ani kan chak lo ema ma se Bible chuan tharau chuan kan chak lo na te apui thina atia isuan tharau thiang him chu in chunga alo thlen huna thil ti theina in la neyang ti in min tiam bok ani ring tu nun chu ma ni chakna ringa nun hi ani lawa pathianin min tan pui tura tharau thiang lim min pek ringa nun hi ani in le na conversion ti om zia chu in thak dang lam ti na ani a azung nen lama in thaka Krista kan nun kan hlan hian pathian chuan top na thar min pe thin ani shemhun lampana kal thin te kha tuna chuan wanram lampanin kan kal to a pathian nena chatuana in mission to kha tuna chuan ama nen kumkhua a cheng dun turin kan nung ve ta a chatuan nun na be sei tu nei to lo te kha tuna chuan chatuan nun na be sei tu te kan lo ni Bible chuan sualman chu thina ani si a pathian thil thon pek ero chu kan lalpa Isu Krista zara chuan chatuana nun na ani ti in min shil ani helai Bible chang hi ngun takin lo chin chero
chatuan nun na chu thil thon pek ani a mitam takin helai thu hi an hre thel fo thin ani mi then khat chuan an thil thati a chandam na chang thei tura an in ngaya ma se vanram thlen theina kong chu kan thil ti awanga chang tur kan nilawa a chan chu pathian hi thafam kim ani wangani kan be se na chu Krista chau ani a ani chuan athisenin kan chandam na chu alei to a chu a thonin min pe ani Bible chuan kan lalpa Isu Krista pathian le pa chu fakin omro se ani chu akhongai na satak ang selin mithi zinga ta Isu Krista thole na awangin beise na nung muturin min hring le a ro chan che theilo bol hlo kai lo chuai theilo wana intana khek chu mu na turin thilpek ro pui avani te nung em ishing nun har sat na le room na kara po hei hi thei su he shing nun hi chu reilo te atan chok ania engtika emu chuan kan phurit zong te hi lumbo alaniang Kristanen kan cheng dun to nga ata kan ni to jok awangin kan ma a hian top na thar chu omani hei hi sereng ro Krista kan pan awangin pathian chuan nun thar du om tak min nei tira in lai chin na thar khwale tuini na thar chung ko thar tum thar thilti theina thar min pe a isuan crossa ati sakche hi ngai nep su simna le rin na a Krista nena ikir le rola pathianin apek che hi ngai ne phek su pathian thil thon pek ro pui tak awangin lom thu soi mol tur ini don lom ni ma se chu mai chu ani lo pathian chuan thil thon pek ro pui tak dang min pe a chu jin kong thar hi ani chu kong chu wana roi chawa kan om ma zong kan zo tura min pek kong thar chu ani kong le lama soi chuan Krista a inun ihlan khan atop na chu ani lova abul tan na zok ani nun thara bul itan na ani Christian ni tura ko kan ni mai lova Christian tia chalngam ni tura ko kan ni Christian nun chu jin kong thar zo hi ania hei hian kan nun man le zel tur zong a huap vek ani Krista nen chuan kong chu kan zo awangin malin kan om ngai lo